Sudden Law of the Lariat Bung som pasarina Black bird na kalsan nukan fili chu amangang ema Bertami zia chu ashe chiang sot boka tuna chuan nei ashe mai ni to lovin ama chu ahuatin aholua hlua to zoka rilru buai taka omreng lai chuan puarukri chumni hanshi a apinan kongkhar chu aroni dot dota barda chu alaulu le ngei dona ashe ta wangin ahu phur hle to maya ma se mitking khat tuampa telam deu khabe mul nei hi alaulu ta fili chu akutaron hui pa in lokaro aron ti chot maya fili chu lawi na kim ki reng to a chupa hne na chuan khoya mo thanga okle turin emni min shwaidon alo ti huwa chupa chuan tuna hian yom sa reng to a shwai chu ache katum zo kani hi ahan ti phota tlema onem de uzokin bang phena shil tu chekha kaniya ka thu izoma wangin kalomot mai ahan ti le a chu vele fili chuan kron zui ve ngalang che alo ti ta thuaya fili chu pona ashoi chuaka toite an wakala fili tan ma sangna ang chia boka sak in chu an wa thlenga chupa chuan kongkhar chu ahonga fili chu alu tirta a in chunga chuan kongkhar lam hoi zongin mi pakati alo dinga chu chu filina mu vele just embli makitak main avateya chu chau chu asoi chuak mala ma se hanin ngai tu achianga barda thu soika aril ru alaulu thuaya embli ero chuan nangi nimo barbie nei tu kan misual pa kha emokati don chesin ahan ti zeta fili chuan aron shwai tu hna chuan kathian enge thilom ziani tangai ahan tile a chupa chuan judge thilom zia engma omte chiam lo sevar te havin nimina puk anon be khan mi pakhat ankap hliama chupa chu athi chepa athi main in puan tur thu poimo tak aneya athu sei chu ilo zia nula hi thushe tu anga achan du dom bok chuan heta chang hian ka shoi chu kang cheu ahan tia emple chu re lo te chau ai ngai tu a chumi hnu chuan ma chu shoi ro le ahan ti ta a emple ti chu thui fe shoi hnuin mun biru fe a hian in pakhat an lo thleng le a in chunga chuan an luta pindan pahni hi alo oma khuma chuan damlo pahni an lo mu boka an shoi tu pa chuan pakha jok muna khum chu avapana just employer chuan tunge ani tin han zota ani chuan slika ani hi heta hi chuan how tu angdeu ani ya amu hil don ani hi alo ti thuaya khum pakhat chu avapan le a chutamu chuan har sati tak chungin enge chanchin page tin alo zota page chuan katiam to chiang khan just le nula chu kron shuaya ahan ti zeta just nena chuan in ring thuairo khai reya dai to lowang tin han shilru ve thunga khuma dam lo mu mobe ya chuan hunre kan nei to lowang rilru nuam taka thi ka du ani desert age kobula sakor tulai lir anroka a driver taxtara antha chumkha in la shi anga arok tu palite zinga khan katel ve a driver stara kha keima ka hlum ani nge nge tulai lir kan rok nu khan le kha ka zia ka ming nen satara thatun yom takin midang kan zinga telve hlek lo chu kaputa a chutia ka ti lo chuan lungina khung turin vo kani boxi satara thatua kapu chu philip masara ani ahantia chu vele phili chuan kapa mo makti fe hian ahantia just chuan tuin nge vo chea tunge lekha zelu tirche din lo zot ve thunga mobia chuan barbie nei tu black bird kha ani e ahantia emblia chuan chung thu azia zo chuan a hming azia ka filin ahan zia tir le a mobeya po chuan thele thelovin ahan ziak ve shama mobeya chuan blackbird a hi ani ahan tile chawa ma se asoi zom theitalo just chuan akomolin a mai chu akhu sak na hala just emblia chuan engtin nge ni zelang I hming po kan lo she boxi lova ahan tile a page chuan mobia min ko na kha ka minga tan chuan tok ri mai mi pali te kha an lo kir le chep to ang man huang u ahan tia emble chuan tu tenge an ni tin han zot le ria page chuan an ni chau kha weight marks la dam om chunte an ni mai ke le slika tiam lo hian ahan tia emble te chu chu apui ta ngala
emblia chuan engma dangpo soilovin iman muang u fili pesle ke chu hop kholam panin kan tlan ngalanga exi lampani nangni chu tlan ngal bok ula in chiente ron pun khom ula atha ang kan la tlai lu tuklo mai the ani ahan tia man mo takin an kal ta ngal hloma savarna chan chu ain be se wanga emblia chu man mo ani ti fili chuan ashia anga isan pha hle boka just ne na ero chuan manlaya savarna hi saden outlaw ti thin kha animo tina hanzota emblia chuan nie ma se outlaw chu anilo governor noya deputy sheriff na athok mekani savarna hi ho hle ni in kashia ma se engtika emo chuan ama hi ilashe chianga chumi huna chuan alaka I batna sa zia po hi ilashe chuakang ahantia emblia chu achunga alung oi vaklo nia ashiat awangin Filipo chu angoi tarenga Severna ron impact tuk chuan saloon chung chu rorela pindana tan an bua se ta chuk chuka just let me poimo deuh thut nan chair pathum dokan bula an hunga dokan malama chuan lung in tang le deputy thutna tur thuthleng pathum an dale a tin jury thutna tur an ruat le boka midang te ro chuan thutna tur po an chang ve to manglo munrem changlai pianga ommun an lo siam hal ve sok soka Severna chu saloon chunga chuan aron shwai luta a thutna tura an ruada chuan an thutira asir tuaka deputy pani te chuan an veng ngal boka Severna chu han hoi kwal vela jury how chu hop khua omvek an ni ti chu a shengal thuaya in chunga chuan benta kalahan na le Lariat te po chu an lo thu ve a ma se lanna chu mu ve mai lo awangin a han zong ri rudewa chuti lai chuan lanta chu Barbie cowboy pali hian in chunga anon chomlut ve ngala stop lana chu alung oilo mel hleya Severna chuan a thiante som tuma akalain konglaka Barbie ho chuan an lo lambuna aron shwelut ve ta ni donso par chu a film khur hle mai mo tin angai tuane newa just chuan tu bawin do kan chu a han chuwa in chung chu are ta thup mai ta chuan sheriff engeni in thu boy chu tin han zo tan ta sheriff chuan thilti sual anga mai martina hi akap luma bank aroka zela train tlan chuak alati mek lain just chuan atoke bank rok thule tual tha thu chu kan ngai tu anga chung chu alo tinge ani chuan athilti sual dangte chu kan the ngil theng chu ahantia bank manager repsona chuan bank an rok dante an poisa ruk sak nge Severna bokin aron ken le thu de chu chiang takin ahan soita a just chuan thu zo chian du inayem tin Severna chu ahan zota neye ti pa in repsona chu ahan ena anena chuan akap tu che chu keima aya niam deu hi ani mai thelong mo tin han zota akap tu che chuan maya tuam tlat awangin tunge ani ise thei boxi lova chu wangin keima ang tia vel hi ani mai theya keima aya lian deu zok po hi alo ni mai thei boka ti paina han hoi kwa vela entirnan blackbar ti ang tiat vel hi ahan tia repsonal chuan Severna thu sei chu aring lo hleya Bart ahi chu kachunga atha emema banka chuan dollar sanga ada boka ani hi zong ni ngaina om lo reng reng ahantia Severna chuan arok chi chuan dollar sanga po chu a hlau don chuang hau lo ani tiro adikem alatile trala ke point karok don tho si che chuan ka poisa da kha alak chu kher ngai om lo tak a buatlak e mai ahanti zuya just chuan engwai nge ilak chua tin Severna chu alo zot veta Severna chuan achan chu shilfia pa in ale khamu chu ahan phora jury how chuan an equal dia dieta pakhat chuan ile khamu hi izep hle animo tin han zota chuti lai chuan benta chu alo zuang thawa kele exine tu Richard te po min entir versin bank atangin kan poisa da po kan lak chu pha ve ta nge nge a chu wangota bank chu roka min ring inomem ni aron ti veta a just chuan tuma dang kan pu love alo ti thuaya Severna chuan judge thil it is well pal derani ka dinna hiam part hi ding zok tur ania
ani na san po chiang takin katilang theyang alo ti veya chu vele barbia changa savarna thilwalak chu te kha salon nei tu chuan aron la chuaka barta ero chuan idu du chu han soi te le tin savarna chu a han chawa savarna chuan lehkhabu chu pek pa in hei hi itayam ni tin han zot phota barta chuan ni ye engtin nge ikuta lo thei alo ti thuaya savarna chuan barta zona chu chang lovin achunga thu po kha izi abok ani nge yang mo a han tile a barta chuan niye ma se alati mek line savarna chuan hoi mak savin kan zinga mi pakhat anlak bau tumin lekha an hu chia chu lekha chu kha lehkhabu changa po thla kha ani ti anam para tangin nang ngei point ise theyang tin chumi lekha ko ziak le lehkhabua ko ziak hi ziak tu thumun chi ani hantia lehkhabu le lekha te chu just chuan ngun takin alo enva barta chuan kha lehkhabu ka hlo na kha thakhat lai ani to darbia bin hotu tak tuna inren sa thokte khan aru ka ni ngei po ka ring kha lekha ziak tu khan ka ko ziak azir thiam le ani hantia savarna chuan set wala karon shoi chuma ke entir che khan ilo she suak mai lo aniang mo alo tilea barta chuan khami tum khan en po ke en chiang man hlenem tin lo tang ve tlata savarna chuan lehkhabu bau thu kha chu adik viau ni zana barbarians atangin karu bau ani kha tin thildang ti sual po ilanei ido kana chang chuan heng te hi kala tel boka repsona hian enge an ni mi shil thein ka ring a hantia repsona chuan savarna kuta poisa chu a hanla a nota number de chungun taka ein vek nuin heng no te hi savarna hena ka pek chu te kha anni a hantia just le bar chu anin berule ria ta chuan enge ni soi itum tin savarna chu just chuan a han zot le a savarna chuan a hlotling don lo ti chu ai hri chiang hala ma se lehkhabua thu inziak le lehkhabua tang khan barta hi huel mak sau tu pa ani ti chu a hriata lazy ema changa fili anruk chu atum khan ka poisa anruwa a aya bank ka changa an poisa ru kha an lo data a tin heng hi wala turin zela tangin ka chuaka keima thu ngein kalo kir le nge a hantia alo kir lai mutu te po chuan aron kir le alom adike an lo ti pui boka barta ero chuan ifing hle mai sevan thawnthu te ziak vet che lehkhabu ru mai lovin a thazok lo mo tin in chunga mi te chu a han en kwal vela an hnena chuan keima poisa bok bank changa ka ruk chu awang chuan dule min khai lum tamai cheu a han ti fiama an ni ho chu an lo nui hama an jiuri zingami mugera chu allowding chuaka jiuri ho chuan engma dang she tul po in kan she to lo savarna hi a poisa ruk nen nge kan mana rin hel tur engma aum to lo ama ruk nge hi aniang ti kan ring tlat aron ti ta a ani le ruk ru thu chu tok to sela tual tha thu chu ingai tu atawang u a hantia savarna chuan masara ka tha awanga lokna kan elo tur zia tilang turin kan zinga just employa alo telve silawa a hanti chan chawa just chuan nangma ne na in thurwal ni in just employa chu kan shi asin tuna po hian alo telve ngam lo ani kan ring ama awang hian an lom ni masara hne na po na iwa mu kha alo tia savarna chuan ni pakhate ti chawin lo changa just chuan lazy ema na I tho vele masara chu abawa ani le masara in puin a rifle kentrin kha engtin nge ilo nei theidan a han tile a rifle alo nei dan chu savarna chuan chiang takin a han soya ignacio tha thute nen barda chuan idoni chu ignacio chu mexico khuwa pentonan awa muani nimin pi lokhan alo tile a savarna chuan hei hi ignacio ipte changa kalak chu ania bara kuziak ang le pekhle ani hi a hantia just chuan thuziak tivel iwar le ani hi master rifle ichar thu chu tunge ishil a hantile a savarna chuan afanu miss fili ti chawina changa just chuan
Fili chu a om le boxi lova I thu shetu te hi an bo vek ani hi om hi mole deu so deu tak hian a han ti phota ta chuan soi tu dang ila neem tin a han zot ve thunga Sheriff chuan masara thomno nimbuk hnuaya char thu te chu kim chang takin a han soya tin puan zinga chuan hei hi ka char tel boka ti pa in silai chu a han phor chuaka za chuan ngun taka a hnuin hei hi isilai em ni tin server chu a han zota server chuan o ani kha wait mak savin minruk sak ani kha chuti lai chuan akong a hian ka hming alain kermi alo Blackbird alam chu hoi pa in Blackbird ziaring ngot podu tok lovin kerte ilo ching le zela ni mo a han tia Bart chuan phat Hriatthiam hle mai a musit om fe hian alo tia chuti lai chuan benta alo ding chuaka ngoi teu in puang hian server hian alo ti tak tak ani chuan mi a thei top ani tina ania ad la ozia chu in she chiang hle sia a poisa ruk sa chu aruk na benka bok thleng noi atuma masara athata akor athukru a chumi zinga chuan ama silai a hming po in kerle ngal chu a hnu chia le boka jiri te hi ka zot a cheu server na hi mi a le dernin in shia em a hantia just chuan a thian ini awangin chu thu chu zoom takpo ani miswal reng reng chuan an swal zia an thu plan tak tak thei reng reng lo lan chu hun a om zia an film khur zo tak tak thei thin lo masara atha chan hi chu rents ani sak du wang mai ani han ti phota jiri house anin pe to em tin han zot le a mugara chuan kanin pe to e alo ti thuaya chu vele Blackbird chu alo ding chuaka judge jiri ho hian thil engemo an shia tulin karinga tuna severna inti hi tun ma a sadena outlaw thin kha ani aron ti dai mai in chunga mi te chu an phun rumur mura sadena chanchin la shangai lo chu an zinga tuma anom box si lo severna chuan puak ru khan kengna se zong ol sam takin in chunga chang chuan kal suak thenge yanga ama dangam tuma anom don lo awangin chutiang khupa ming thang le mi te hlau chu ani awangin mi puite chuan an mudu hleya mukera chu lo ding chuak le in judge thueng kim ngai tu a buai ngai lovin kan pe fel to e aron ti tamaya judge chuan enge in thu in titlung na chu tia han zo chuan server na hi athiam lo le derani mukera chuan a han tia judge chuan yani izogin ro rel na chu kan zo to e tuala tha awangin server na hi thi thlengin a ngonga khai turani sheriff server na hi khopuya ishuayanga ta chuan an lo khai hlum turani yang a han tia Martin chu thinrim deuh ma hian a lo ding chuaga khopuya thon khera ngai lo kan khuwa po ama khai hlum thena tur thingzar le hruizen te chu tam ve tho khopuya chuan a thian thil ti thei tak tak ten an lo chuale mayang a han tia Martin thu sei chu mi puilom zong tak mai hi alo ni rawa ti chuan in sung chu chongri in a khatle tamur mur maya Blackbird chuan hlotlinga in ti boka a hlim hle maya just chuan mi puite chu ngoi ri tura khap hnuin sheriff tluang taka dan iken kolo chuan amo chu nangmani phur vekang a han tilea sheriff chuan hlau thong tak chungin barda chu chan pui tua tan amitin avasoma anila chuan I hna alom alo ti san mai si thren khat te chuan Shrizen le sakor tiringota awin savana chu anron boa pona an shwai chuak ta ngala pona an va chhuah chuan thren khatin khoyange kan shuayang anti line Martin abok chuan forbia te in khai namhuna khan ishuayang u forbia tharau po alo khwar to angasin alo ti thuaya ti chuan savana chu ngonga ashuin an hlinga akut an hnung khir boka ti chung chuan sakora an chuan tira khuwa chang chuan an chom chuaka forbia khailum na mun lampan chuan an chom ta zela batale sheriff le just love tana te po chuan hnung lam dewa sakora chuangin an zui ve ta zela ahmasa akal Martina chuan awa huma sabera he ente u thingkunga somi pakhat ain khai reng mai a hantia forbia an khailuma thingkunga chuan mi pakhat hi alawin khai reng hi ania thingpanga chuan alo in rebel le to boka an zinga pakhat chuan forbia tharau chu alo tul ve hle ani don hi
thing panga in ker te hi engti na nge muni don reng chu le a han ti le a ruang chu an lak thlak nuin bar ta chuan he pentona ni hi savern in hatho ani pekang mo a han ti le a savern chu angoi reng awangin ama bok chuan zela tang khan ama ka plum tur ngot hian iwa chu kan mo a poilove a io donalom a han ti le a serif chu mi puite chu khap a han tum le dek deka ma se maya pok rukin an lo tin reng mai engma ti theilovin a tol kir le tamaya savern chu sakor tangin an hlang tha a ngonga hlina shui mor lo wai thla chu sakor zina chuan an sui bet le a savern chu a han hoi vela leria le benda te hau beidong mel putak chunga lo ding reng te chu awa muwa an pi loka chuan thingkung hengin snap lana chu koi fe hian alo ding veya an thil ti lai te chu ngai sak om lo fe hian alanga ma se a thi ve ngot si lo chuan engma ti lovin serverna an khai hlum lai chu a in mai thei hau lawang ti serverna chuan a hrit chiang em a chu wangin tum engemaw tak aneyang ti a ring tlat ani